min du ni chuang ka khia ma se min du lo deuh zawk nge a chhana chuai hi ni ithil soya tuipui chem eng topic po soila a soi chun zom em ngai lovem a me liam mai maya chip chiao zo ka zo neu neu chepo ati ngai lovem angai thla thatakin chuani sei zowa a zo ne mai chu tiang chuani fo chuan adu dan che kha za ani lo ni mana a bel go lak chem ani na taka chuan anom dan tur kanin report thap thrin ani hi to ma singa tinge ga wang thrin inge mo tiang le tingai khopin ngai to nei pule thrinem bobiak na sak em su ka text ma sa vezia a buai le to mi le tiang chi bo ro kha inin ka ga tam viavem anuna nang ma chau ni lo deu thil dang anom tel ani mai thei nang ma chawin rom han nei siam thinem len chu program te an ina len ani emo in ina leng tu so ma ne mo khatiang hum phim khanang ma sei chu avek ani thinem i tiang chun om vezel poni mai thei ma se du tak che ni chuan emo midang an tel velo ni chuan ama po khan ro manna asiam thrinang nang ma chawin i chel ni in khret nei nem iti tang lo hun chu in ka ga chian lo hun ni mai ni khem o ani chuan adik adu velo tuklem lo chen yang i han tha a in thren lo tok velin a ron ngai sak de che poni mai thei ma se ni le maula angai rang thawang in thren lo nan chu wen ngai sakhi chu anuam tak ngai lo ato beka chuan ilaka thil be se om lo hli se thinem kan ko puitan kan khret tuwa malam hun athim zong hli an soi thin chuan an midu tak kan ni lawemo an mi khing du tak om na tur mun kha kan lo lo pal ani mai thei adik vek lo mai thei ma se atam zo ka chuan adikania comment la mai ngai dan lo soida mei chia hi betla dan i khret du chuan video lo lang hi yen chun zum hal do nia